Hei Tuiphai lui hi Cherhlun te, Chawngtui, Khawhri, Tarpho, Thingsai Bualpui tih vel tena kan in trawm a ni a, a kam velah kan awm ho vek a. Tun tum bikah hian kum thum kum li vel kal ta atang khan Cherhlun Branch yma hian a humhalh tlat a. Chumi kawngah pawh chuan heng lai khawchheh vela mite nen hian kan tang ho tha em em mai a ni. A lo ti ruh leh zeuh te an awm thin a, amaherawh chu man chhuah zel an ni a, an phu tawk hremna pawh pek thin an ni. Chuvang chuan he lui hi aaa humhalh tlang theuh ila, sangha te nakinah a man hun te pawh an la siam anga chung huna tam tak a awm theihna tur atan te chuan he lui hi pawimawh a, a enkawltute kan pawimawh a, khaw dang pawhin min khawih sak lo turin kan duh cheu a ni. He lui hi lui pawimawh tak mai a ni a, tun hma chuan tuiphai chengkawl te hi a tui em em thin a, amaherawhchu tur lampang te kan hman tam tak avangin chengkawl te hi vang tawh a, amaherawhchu tunah hian chengkawl te pawh lo awm tam leh tan tawhin tun atanga kum reilo te ah chuan tam tak a awm leh theih beisei a ni a. Kan humhalh tlang theuh dawn nia. Helai hian a humhalh tu ten helai hian chhinchhiah nan lo siam a, hetiang hi an dah thla thluah a ni. Heti chung pawh la ti lui tal hi chu sual vang a ni tawh. Awm herh lutuk vang a ni. Kha kha kan hriat a pawimawh.